hey, Marylebone St Marylebone Parish Church lama kaltona helai hmuna hian la puathiam port three lam te chuan na lam te puathiam Charles Wesley-a phu mania ami St Marylebone Parish Church hian pan mega underground tagin kan chuak so tan mega ni and hela mama hey Melbourne train station, underground station ania chuan la hian Charles Wesley-a thlan lam ma tlawh turin an kal meka hian hei an thian pa sia thuama tenu pa nen Charles Wesley-a thlan tlawh turin na hian thlan lam an pan meka ni Charles Wesley hi kan hriat angin John Wesley-a now ania it's one la Pathian mai Methodist movement hunlaya an hrualtu the zingah mi ani la tam taka phuah la hi him songs hi sang ruk le zanga chuang a phuahte ni kop chuanin la lama talen dong threm em maya au in sermon lai te point la phuah chuak tiang kohhranin la lama hian talen dong thle ani John Wesley-a sermon lai point ti khanin lai na lo ziaka khanin lo phuah hal zel thei maya chuanin thianin talen that tak mai pe a na penia hian a thlan lama odon ni tua dam ro kha chung lama kan hey Charles Wesley-a John Wesley-a now la puathiam Charles Wesley-a thlan ania lai huna hianin a chunga hen an a ruang po helai hen an phu ma chuan hei hei helai hi anu pui thlan lung ani boka chuan khanin tian te ho nen tian pa sia thuama te nu pa nen ini nu pa khan kan va en kuala kan thlan kan batloa chuan hei Marylebone St Marylebone Parish Church biak in compound chunga Charles Wesley hi phu mani lam hi aluna deu kania kan no nge The Reverend Charles Wesley MA anh tiếng Anh này cái gì đây là để đơn cách thịt đơn Charles Wesley MA anh tiếng Anh ta hiền hai vel hi na ilo vel te nia so and Old Church Garden St Marylebone tiene lai hmun hi Charles Wesley-a thlan lung phun ania na hmun hi St Marylebone Parish Church London ani ka din na hmun tak mai hi Reverend Charles Wesley ania Charles Wesley chu kan fit tawin na rin oma
Pathianin kalen thatak mai vapual lama te poetry lama te chang mai kalen thatak mai pe a chuan Methodist movement Solai bel pokan an suai tu te zingah mi ani hian voinia athan lung kun ma ngeya hian kun thatak mai kan mang thea kan tlawh thea alo mom tak zat ni Charles Wesley hi Methodist Lalpan founder and the bank so suai tu te zingah mi John Wesley-a unau pa ania lalama kalen mai chakna hi Vapual poina mel siat na pakhat ani poka chuan la hi sang ruk le zanga chuang apo ani ropui hem mai ala la tak ta zinga mi chu o mi sang tam tak zai te chu la ta mi zo te poin ni thlengin kan la sa chuanin kan ho te poin ya kina te kan la sa in mizo te sa po tinlunga mai ni lo mizo te tinlunga po hianin achuai te to don lo ni alap ko te hianin rilron nei in rau Pathian tharau in apoma se mem te suata hoini thlengin kokan ho te zinga sak alani zel te I Pathianin e la hi sia ka tina sa ti to ati ni honia Charles Wesley-a na ei kan chian te kan chian pa sia thoma te nu pa ne ini lupa no, ini an batloa, yang pun cetak mai kan canggih, dia naruh kuitak set ni. Helai tak ini an lupum na, tak cuan email tak mai hai. Helai wahan pum ti kan tamo. Than lungziak lui pol culo mani helai mahan hai, helai bela hen hai tun po hi. An lungziak lui yang cimo. Charles Wesley hi poet ania priest ni boka chuan ama hi preacher thuhriltu ni boka yang hianin puithiam ani boka chon hla lampo la phuahte ani boka chuan hianin zofate chuan kan mel hriat mel kan mel hriat na chan po ala phuahte kan sa ala phuahte voini thlenga kan sa te le tianga Pathianin ala phuahte hriak thia voini thlenga I kohhranho te poina kan la sa zel mai hi ropui tak zet ni kan lo silfia chin don men yang tro he church he lai mu da he ni ro pui tak an me far zing an lo nei a big thing ni ho uchiat la San Francis Bacon te heta he ani chu sa ze ro le paruka khan Francis Bacon an pui nei na ya in te lo nia John Charles Wesley chu kan heta he Lord Byron te po ta he lo baptist Lord Nelson te po heta he lo in khom ni ro pui tak Lord Nelson hi eng lawa khan lo me admire kha me mi ro pui tak helai hmuna henin an lo khosa to nga ya an lo cheng to chuan helai hmuna hian a then pei chu hei an than te po mu tur awma voini thlengin teng hianin mi ro pui tak te helai hmuna hian zalin an lo om to ngai ni poinia chung mi ro pui tak te thlan le khovel poina kan hriat lar tak te thlan kan han phang thei hi kan van nei tak zet ani lo om kha lam kha enge ni helai an phu mi ro pui then khat helama hian hei hian atan phum deuh bik te ni hei mi ming tha tak mo chân ti chu hei mi ro pui tak ming chuanga teng heren siak tar du maya yang hianin lai mona hian kan khovel poina angai san perte lai mona hian an thlan
an ma ni an ruang zal ani an sak ruang zal ani lai hmun hi St Marylebone Parish Church ani an a garden hi ale lam sami church le lama sonin asu abyak in ani sami le lama son St Marylebone Parish Church garden om boka lai hmun hi undam chang tak mai ani Pathianin a pek talen nei that tak le Pathianin a talen nei te ati pun saka malla som saka hriak a thi saka vawiin ni thlenga thianga kohhranho te zingah ala manga Pathian in puana ropui tak tak mai mu tur ala om se te an mu hian Charles Wesley-a hi Pathian hianin Poma se mem tir hriata chuan Pathian na poma na vawiin ni thlenga kohhranho zingah sam ani zel te an mu yan ropui rual ani lawani chuan Charles Wesley hi thuma salama kan soi tong khanin thuhriltu ania chuan la phuahte ania chuan puithiam yang chuanin Pathian hianin nasatakin ang mga kohhranho kohhranho tan ain sengral ain halral that kan ti theini yang chuanin Pathian hi mitren nei thatak tak te kohhranho zingah hian min bezela hian English literature ti ausatu mai baka international zone point kovel literature ti ausatu in asoi thei hian chu vawiin ya hian ama hriat na yanga kohhranho te zingah ma hriat na phun an siam te po hi phru lea yanga ai ropui so wa choi tla ni le in kashi ani yang chuanin Charles Wesley-a ina literature lama contribution hi ropui rual ani lawa kohhranho tan pei chuanin malsum na lom ati thei ani tianga Pathianin tumi talen nei tak tak te kan an la phuah panga kohhranho chem ala tinung zel tu te Pathian min pezel te hi thiam malsum na kohhranho ina adon te zingah ani Charles Wesley-a hi kum sangkhat zasari le pasari December nisong pariat khan April Lincolnshire County England alo pianga anu chu Susanna Wesley ni in apa chu Reverend Samuel Wesley ani unau som pakwa piang zingah som dam zingah Charles Wesley-a hi anopang pera Methodist movement shuai tu pa ber John Wesley na wani Charles Wesley-a hi Pathianin talen apitre ema lalama atalen nei that na hi kovel point vawiin thlenga aming a hriat larna pakhat ani kan tilo thei lovang kum sangkhat zasari le som parum khan Westminster School Londona zirna bultanin kum sangkhat zasari somni le parukhan Christ Church College Oxford ta zirchun zom tura thlan ania tichuan kum sangkhat zasari somni pariat le somni pakwa thlasik chho vel khan thlaraw lama ti har tharna le in tuai tharna nein zirlai pui then khattene Holy Club antina Holy Communion te pon ti poka unau pa John Wesley-a poi aron sompe poka Pathian thu lama inti sot tonin kun an mang thina ni chutianga ti dan fel takle bai pui thla taka Pathian thu manga in pol ho na le Pathian bia kho na an nei thina wang suan miten ti dan phung fel taka thil ti pol Methodist tia Pathianin atopa e mingi an pol hina
kohen an pulen tareng mai Methodist kohran hi ram sang sang zal somthum pariat chuanga inzar pharin member makduai somsari chuang alum toa etianga anrong bola ramri adar sauze na chan hi abul tan tu te thorem ra ati lo thei lova boin khobela kohran hausiga ho kohran khai pa le kohran yel het tak anni chome zelali Charles Wesley-a hian Church of England rong bola bul atana Anglican kohran tan po thule la lama athor le ati thei hi alo me chuan thuma salama kan talan tar khan Methodist movement apo akai pa ber tezilami ani chavin to pang chu bola annei ho theni Oxford University atanga zirchua ani poka Greek le Latin thiam ema anma ni tong sap tonga tong le na po athok na sa le kumsang kan zasari somli pakwa khan sara gwin ne lenin pa pariat an nei singa papa pahi le panu pakhatchia andam khachua ka eti hun lai hian damdon thiam na lama ingen kol na ala thalo ema trile ngapa nau pan laya thi seitu anam ani chuwangin Charles Wesley-a po hian fa pariat ani sia pathum chup antam chuka papa Samuel Wesley-a paisu fa hian rin Pathian Church ya mai boleng puithiam tahle phuahte Charles Wesley-a hi anu ma hi Bristol le London mu tur ala no ala ama hriat rengna thlanung phun ngai po St Marylebone Parish Church Old Church a hian vawiin thlengin muthain ala ani ala phuahte hi sangli le zanga chuang ti chua ania ti chua lova manuscript a ada po sang thum chuang awmani ti in Britannia website chuan atarla ani ala phuah zingah lar tak tak soitu nuala chu zingah lar zuakte chu asap tongin Swega, all divine, all loves excelling. Tite, hark the herald angels sing. Tite, Christ the Lord is risen today. Tite, soldiers of Christ arise. Tite, rejoice, the Lord is King. Tite, Jesus, lover of my soul. Tite, lo he comes with clouds descending. Tite hi ania vawiin thlengin kohhranho zingah sak alani chunzo zelani Charles Wesley-a hi kum sangkhat zasari somriat pariat March ni somni pakwa khan London borala tuna athana hian ataksa nge salin oma Methodist le Anglican kohhran mai nilo Kovela kohhran zong puin vawiin thlenga ala kan sak me zelte hi anu ve sela chuan aril ru le thinlung chu limna le lom in akhat ve nge yang kovel tana a contribution hi a theu neu lo le maya hetianga Pathian mi le talen nei that tak mai hian kovel hi minrun tlawh fo sila kohhranho tan malsona avanile sualdon ti hi kan ngai to na lo thei lo pakhat chu ani ve nge yang Charles Wesley hi Methodist movement Methodist kohhran movement a khanin an shwai tu berber te zingami ani a
una pa John Wesley-a nen tia rong bol tlangin hun sang saka rong bolin an chuaka chuan ani hi apik takin la lei lo lama hianin talen dong tha em maya una pa John Wesley-an a sermon lai point lai na lo ziak chuaka tiang khanin tiang khopa mi talen nei tha chu ni chu voini thlengin hei an mani sa phau chau po ni lo kan mizo de poina mel a ming an hriat em mai ania ala pai chu voini thlengin kan la sa hian Pathianin mi talen nei tha tak mai apea chuan voinia a thlan na thlan so na rem chang tak ei thia lawmom le ani lai hmun hi St Marylebone Parish Church ani